Nizol nuam veng puya in thandon hnaya syntax tuizem semtura an ron ken an lon mek ani hei hi MPF party sang sang te ne na an thuin rem na bo chian na nia heng hi MPF hian eng ti jiang e ma alak lo malak vat na chi ni malak ngai na chi ole he video ron viral hi atak taka thil thleng nge ni porin oma amaro chu eng party thil ti nge ti aron soilang chi lova pa tu party nge ti lam ai ma chuanin ke point kan soi du chu heng thil sem te hi adong tu tan chona hlu vio win arin oma amaro chu in thon don hnaya hetiang anga vote zonna ni mai o malang theya chet na hi a thalo hlein kan hria a tuna he video lo ko vartuina a soi ang khan hei hi dan kal emo phallo thil ang chia chet na ani chuan MPF lamemo a thu nei tu dang dang ang chi te pon bo zui a thakopin kan hria a chu tiang ni lova he tiang anga kan kal chho don ani chuan in thlan don hne bo ruak thalo tak tak thil thleng thei omin an langa chu wangin hetiang laka hian kan fim khur zual nga in kan hria hei syntax po hi a thanem mel khop maya hetiang ang zong zai an semral hi chuan adong tu po mi thanem tak an om ngei don ti hriat thei ani a ti chuan vote leina ani thei angem